Le Pu Chairman leh ram tana ka thawhpuite chibai hmasain kan buk a che u. Tun tum kan zin program hi Pu Ke Sap danga tor program a ni a. He program ah hian mi 14 kan kal a. Consultant pakhat, PAC pathum, GS pahnih leh Secretary pali, tin Headquarter mi leh sa bakah hian midang a zuitu zaithiam te leh tiang kha mi pathum kan vain 14 kan ni. Kar hmasa nilai thaw tan niah khan Aizawl atangin kan chhuak a, tichuan Kawlkulh la chawhnu lamah public meeting an kawn zau lai ah khan an lo buatsaih a, tah chuan public meeting kan nei a. He khuaah hian Kawlkulh ah hian zan kan riak a, tichuan zanah hian Kawlkulh khua unit awm te leh tin Kawlkulh chhe vela dul te te leh hmun dang dang khaw khawper ho te a hnaivai ho te group hrang hrang a inthenin unit te kan kawm hlawm bawk a. Tiang chuan Kawlkulh ah hian hun kan hmang a, tichuan hemi Kawlkulh a hun kan hmanna ah hian mi eng emaw zat kan lawm lut a, lawm luh zat chu nakinah hlawmin ka chhiar ang a. A tukah Kawlkulh ah hian zan kan riak a, a tukah Hliappuiah pheiin Hliappui an khawlai zau laiah stage te siamin min lo hmuak leh a, tah chuan public meeting te kan han nei leh a, tichuan Hliappuiah hian chaw eiin Ngopa kan chho va, tichuan Ngopa hian an kawtchhuah zau lai berah khan program pui tham tak an lo siam leh a, tah chuan hun te kan han hmang leh a, chuan zan lamah unit hruaitute nen inkawmna kan nei bawk a. Tin, a tuk inrinni chu chu Ngopa kan hun hman hi zirtawp ni a ni a, a tuk inrinni ah zingkarah pheiin Khawdungsei, North East Khawdungseiah hun kan va hmang leh a. Tichuan, North East Khawdungsei kan tlawh zawhah hian haw pahin Saichal leh Pawlrang kan tlawh leh bawk a. Tiang chu khaw hrang hranga hun kan hman dan tlangpui a ni a. Kawlkulh leh Hliappui leh Ngopa leh Khawdungseiah hian mi engemaw zat lawm luh an ni a. Chungte chu khaw hrang hranga kan lawm luh dan chu hetiang hi ni. Ngopa atangin mi 62, Mimbung atangin mi 87, Hrianghmun atangin mi vote 18, Teikhang atangin vote 30, Lamzawl atangin vote 7, Kawlbem atangin vote 130, Kal lama kan lawm luh Kawlkulh atangin vote 200, Hliappui khuaah vote 30, Khawdungseiah vote 96, Khawkawnah vote 20, Chiahpuiah vote 38. Khang ho zawng zawng belkhawm kha kan lawm lo zawng zawnga hi vote 111 a ni. Tum dangah hian kan hotuten hetiang zat te leh ai tam te pawh an lo lawm lut thin a, tun tum bik hi a hminga a bialtu GS nihna anga kan sawi tel kan sawi belh duh a chu tuna kan lawm luh hova hi a bialtu te hian kan um zui dawn a, number ringawt lawm luh kan neih kan hlau a, tiang chuan unit hrang hrangah heng kan lawm luh zat te hi ziah luh an niin membership lak an ni em, mimal tin eng enge kan chanchin tia kha kan in um zui dawn a ni tih kha kan sawi belh a ni. Khang zawng kha tawi thei ang bera report ka pek thei ni e.